Ramshang shang hian man laya changa ramhuai thawnthu inhlanchhawn kan nei thina achen hi chu atange ngai ruana thil mai ti po fin fia thei ani chuang lo tamtak phe chu kan culture a be thiala mi chen khat chuan ngai haulam viau thin ma se chen khate ro chuan an la thu tak thin hle thung Japanese urban legends ko vel sha thamalar hauka kan non share to a tunchu ma chuan mi ngai ven lo Indonesian urban legends Japanese urban legends aya ngaihnawm le rap dai chanchin kan ngai thladon ani Indonesia hi khovela sa khobuai pui ber naman ni a andama mi cheng za a somkwa paria thi sa khomi ni in thlashang hi a oman ring vek bok Indonesia khopui Jakarta a hian thlashang chungchang hi hansoina sale zwala mitam hu mai po ni lo camera ala fu le athom record fu nia in soipo an om nokani thlanna tholam thil hi an bua pui shima movie le film vel pelama thlashang lam chanchin soina TV show thlengin an nei chin kanrin ve zong ani emo nilo emo an thlashang thawnthu nei hau hi ala omhlom angreng viau maya tharau khovel hi ngai dan po athlak danglam sakhial mai thei chani science thiamna achanga thira puithuna athlak ve tak mi zote po in kan nei ve nuala a athlak ti mai ila kan pal luingam tak chuang ngai lo ang bokhan Indonesia po yan puithuna athlak ve tak tu mai nan pal luingam si lo an neya chu Yogyakarta beach cycle chuan thomno shing in bel lo tur ti ani hetia thomno shing ha kan phal lo chani chu sodan toipui lalnu ratu kidul hi he beach ha hian ala cheng renga arong du ber chu rong shing ni in thomno shing hi hak chuan tuina la dayang jenga alal rama shwa yang che han ti jin korshing ha ka chat lo chandang le chu sodan toipui hi ashinga tlatala korshing hi hak chuan zon mui har big deuh mai theiani Indonesian hau hian tharawin amal sombi ka riau no pangan omni inan nga china chutiang tharau mal somna dong big no pang de chu indigo no pang tin an kau chin kan chena ba ki khovel danga oman ring china chuta zan indigo no pang hau thil ti theina nei an oman ringa heng thil ti theina nei hau hi an fin em ba ka tharau biak po theina emo ti dam theina le thil ti theina dang tam tak an nei ni inan ngai Indigo haukal tlang hian ramhuai chanchin sha turmak le hlau om tak taka om chewa chen khati chu Japanese ramhuai hau nena in ang lek po om nola kuntila na kanti po hi chutiang hau zinga mi chu ani kuntila nak thlashang hi rai che athi ani a korvar fuala ha china asam chu adum ni in asei em bok mitanei mi alawa amit omna zon chu akorwa khunga angonga kwa aombok tharau fel takani lem lawa me chenau pai la ya ti chai china annau pai chu lak sakatum chin ni inan soi thingkung sang tak le building lui tak ka ain lar china lui kianga pon mu chin nausen ang mai na chap china athla voi khat enjeu po hian launa na men lawa thlen the an ti bok kuntila na kyan law nai chani chuan atira pangpa rim malo nam ram ramanga anai telanga thil nung troi rim anam rum chin thawnthu pakhata chuan nupakathi an college campus achangin zan tlai taka ho a chuan a bus chu ding thuta passenger ron chuang turan omemoti in tu vera chuan a dak chhuaka bus driver seat lama en le chuan bus driver chu alo om to hau lo alo tlan bo dai to chu ni in pon lama hoile chuan meche pakhat kurvar fual ha samsei taklo ding ring mai chu amu a ama chu alo en reng to bus chunga chona tang renga atan tlan chhuangai na omlo atuk zinga chuan mi chen katin bus chhuata alo let reng chuan mu a mela chang chuan alo le tia sha thei rilru lama har sana tok te en kolna dam doina dani a ma se athil ton rap thlak taka wang chuan adam chuak zo talawani an soi dan chuan manro syam taki nei ani chuan kuntila nak thlashang hian engtin ma tina lawang chenga achan chu thil syama hla owang ani a angong kwa a tak perekini vit fu ani chuan itilum theibok ni inan soi sundel bolong hi kuntila nak nen khana in angdewa no chizwar thlarawani sundel bolong po hi arai laya thi thawani a mase anaw pa hi akopui fa anilo ramhuai dang ang thawin korvar fual ha le samsei thawani a mase sundel bolong nungzanga hi chuan
kwa a om. Anunga kwa om hi anaw pai lo chhuana ni a. Asam sei tak chuan anung kwa hi a thup tlat thin. Sundel bolong hian naupang le mipa a bitum thin ve thunga. A mipa bitum ten an hnara ni vai chuan an mipatna a pawh bun sak thin. A naupang bitum te thung hi chu a fa chan tak ai aw tur khan a hruai bo thin niin an sawi bawk. A dawt le ah chuan pawkawng. Indonesian ho hi chuan mithi thlarau hi an tia atanga ni somli vel thleng chu le an la cham thin niin an ngaia. Ni somli a liam hnuah an ruang tuamna puan hi an phet lo ani chuan an thlan atangin an zuang chhuaka. Nungdam angma in khovela an la kal kual ve thina. An thlarau chhuah zalen turin mi an ngen kual thin niin an soya. Hetiang thlasang in fun deuh luki pawkawng an ti. Landan chi hrang hrang an nei ve a. An thi laya an landan a zer ani thin. A then chu zombie angmai an lan lain. A then chu mihring nungdam lai ang chia chia lang te pawh an awm ve thawa. A then ne ro ro rau in fun ang ringot an ni thin. An landana chuan pawkawng ho hi la awm viau ma se a tam zawk hi chu mi tin a zawngin an chengai lo thunga. Hetiang ramhuai fel ho hi chu white pawkawng an ti thin bik. Tharau chhuah zalen tura pui turin mi an ngen ringot thina. Ma se chu ti rual chuan nel chi an ni chuang lawa. Midang an selo thei chi pawkawng sual an awm ve tho bawk. Chung ho chu red pawkawng emaw pawkawng mera an ti a. Heng ho hi chu rap thlak taka thi ho bik an ni thin. Pawkawng hi ahu hoin an awm thina. Ma se ahu ho chuan mi an tina khat khopa. Mu an ni chang po in an amal chawin an mu thin. An soidan hmanga chuan pawkawng sual red pawkawng ho hi an chen ho na a thu pol an ni a. Luikianga kho om yakya karta a an awm thin niin an soi. Heng pawkawng ho zong zong zinga thu ber chu doi thiam ni in. Doi thil thalo tak taka buai pui thina wangin komite thinrim chuan an ti hluma. A taksa puan chan som vek. A taksa chu puan varin an fun khoma. Ma se a thisen chuan puan chu ti sen vek ani. A thlarau thinrim chuan a chunga kuthlak tu zong zong a ti hlum veka. Ti chuan thlarau an la chhuah zalen lau pawkawng ho chu a kau khom ta thina. Tun thleng hian pawkawng chan chin hian soila hlo em a. Code River an ti mai bul hnaiah phei chuan an la mu fo thin niin an soi bawk. White le red pawkawng baka hian saito arjo lama chuan endong pawkawng an ti a awma. Endong pawkawng lo chhuahna thawnthuah chuan tlangval pakhat hian mi hausa tak fanu hi a ngai zonga. Ma se an din hmuna in thlau em awangin a hmeichhe lam chuan an tlangval chu an duh lawa. A mi panu hian anin hmangaina chu hre thiamina in nei tira. Anin nei lai chu meichhe pa chia hlo chuan lo hmu in hek tur chuan a tlan ho ngal vata. A meichhe pa in a hriat vele chuan thinrim lutukin a fanu te in nei hun ser man na mun chu a pan ve ngal. An vatlen chuan an lo in nei fel to a. Sakor to lai lir hmanga an tlan chia chuan va zuya. Che sualin nu patuak thar te chu han boral pha ta ani. A mipa zawk thlarau chu a chawl hadam thei lawa. A sakor to lai lir hmang chuan saito arjo khomi le sa te chu a ti chhai ta thina. Zanrei tak taka mi kongka ki kwal thina. Kongka an honsak chuan a honsak tua piang sumak takin an dam lo thin niin an soi. A dawt le ah chuan tuyul. Tuyul thlasang chanchin ve thung hi chuan doi thiam le naute nen inzomna aneya. Na wan chia te mo an ti tlak te ruang hi hai chuakin doi thila tan an hmang thina. Naute lem mak tak lokol mitmulian em le vun grey vek an siam thin. Hetiang ramhuai naute hi tuyul tin an kawa. Ruk ruchim om tina animayang chu. Zanreya kholaya vak chuakin mi an rok thina. Tuyul nei tu tinhena an thil ruk khom chu an pe thin. An tet em awang hian ol sam deuhin an tal chuak mai zela. Ma se a mufu du tan chuan mangchia ani deuh top thin. Tuyul nei emo man tangka hi ramhuai nena in rem siam na ang dewa ni a. Tuyul li nei chuan naute en kol ang dewin engtik lai poa iti hlimangaya. An ngay nat zong sui te mo tois ti veli pek ring angay don ani. Heba ka hian ithisen ni hip tir ze angaya. Iphal na ipek lau chuan idu lau chung chungin ithisen a hip kang vek thei. Tuyul laka janga himidu chuan ikongka a emo alu theina tura purun vari khayanga vampire ang dewin
purun var an hlau ani an ruk chei du lo chuan I poisa emo I thil lu kha hriau chunga emo darthlalang chhunga ida anga hriau hi an hlawa tin darthlanga an mani hmel lo lang hi an hlau thin bok tuyul hi michal lang le politics lama inhmang tak tak te poinan mangna sa ni in an soi tlat maya tuntleng hian Indonesia chuan a lalar em ani imang du to lawani chuan da bawa har salawa iphum dai thaya tuipuya po ipai dai theibok adot le chuan jenglot po hi tuyul angdeu thawin thillem siam chop tereu te thawani a mani mishing puite doina atanan mangchin jenglot hi email ma te laka phubalak na ni mangtheya nangma veng him tu che tan poi mangthei centimeter som ni velek ni in tuyul ai chuan a te daya tuyul ang thawin thisen manga hi cho mangai mase mishing thisen khirangai lo thunga ran thisen po man thei samle kutin sei takan aneya athisen intur chu abula glass nawa I chopanga in kherlawin thisen a chakna kha amang theyani tunhleng hian jenglo thi mu turala om zeu zewa mangpuan la om zeu zeu thin ni angayani adot lia chuan wewe gombel hi ramhuai no pangruk bau ching ani a mi cheram huai ni in nute fual der dur de umaya ni a he ramhuai lo chhuana chu bukit gombel khwa a ani malai hian bukit gombel khwa a nupa an khosa china kumtam takan lo in nei to nuwa ami pa jok chuan anu puina hmangai to lo tia she chuaka anu pui chu she om taka siama do wangin hunrei tak taka om bausan china ama chawa om turin a hnutchia chin nikha chu apasal kalbo zia chu achan she cha kin anu pui chuan a zuiru a apasalin meiche danglaka a uire san chin ti chu wa she chuak ta ani phatsana ni awanga a thinrim lut tuk le ril runa lutuk chuan a pasal chu thata mase apoi khoina wang chuan an khomi te chuan soisa in an khwa tengin an hnut chuaka ama po chu a inti hlum ve ta ani athi nu chuan wewe gombel thlasang tia an shat lar chu lo ni ta a mun pakhata hian bua khwara anaw te man khom te ada chin mase no pangte hi atina ngai mi alawa no pangte poinan hlau ngai mi alo anaw pangruk baute hi achungten an ngai sak vak lo le anti du da chin te an nitlang puya chung no pangte tan chuan nu fel takani chin ni in an soi sastar ngesot Indonesian ramhuai thawnthu a ramhuai phubalak chakna akhat chu sastar ngesot hi ania nurse thlasang ani he nurse damdoina athia ti chuan rampuma damdoin le clinic vela chuan athla awak kwalta thinani nurse thuamin belin samsei pheng em mayaneya chhuata avaina wak kwala awana nuwa chuan thisena inrin kwal rui thin athi chana hian soidan sangshanga omvea chen kha chuan adam lo en kolin rong takina that ni in an soya chen khate ro chuan ati swal ni mi alawa pu ming chiata ni awangin a inti hlum ni in an soi ve bok diglo taka an che na chin dam doina a in lar tlang pui ni in an soya andam lo te laka moi lo tak taka che chin doctor le nurse te ati chai chin abitum te be nan hian sirin chemo in zaina tanan man chin chemte mang china muang chang in wakwal chin ma se ami bitum te be hi chuan tal chhuana mana om ngai lo hospital shanga om toi chuan sastar nge sothi an pu deuh chot thina he thlasang chanchin be chan hian movie le khabu te po siama lo ni to ani adot lia chuan hantu ke pala tarbang Indonesian in hantu ke pala tarbang anti hi lubung thlok ti na ni a he thlasang hi mizo zinga polar le a khochak lam nam sang point he tiang hi chu an soi war thin le Indonesia chuan tuipui kam le tuipui chunga longleng vela a in lar thina an thawnthu inhlanchhawn an soidana chuan hantu ke pala tarbang hi meiche thlani in amangai takina phatsana tuatla hlum tura akal san tak ni in an soya alu le taksa chu in chen sangin athara chuan mangai le akong pal tlang tu telaka phubala turin alo kira alaka changa him theina chuan bucket chhia le eitur hlenangai chin thilpek hlan lawa akong pal tlang anom chuan van duainan tok china thina hial pa thleng chin ni in an soi
adot lia chuan bread anti hi thil siam tereute kate takte nei le dulkiar king ani a apuar khop eitur amu ngai lo awang hian eitur pa iral mai thinte ati chai chin heramhai buddhist sakwa chuan inzir tirna nan mang china heramhai pumpel tur hi chuan eitur khoral mai lawa chabera chenkha chuan eitur an hlan chin bokani adot lia chuan lokasi tarkutak hi chu thil thlenga om to awanga munhrang an soina ani a thlan mual ramhnuai inram to le tlangkang lo chhuah to na te pawh huam vekani Central Java atlangkang a chhuah fo na chin Mount Merapi hi an chi em china he tlanga hian man laia chang to khan ramhuai thil ti theina mang chin doi thiam Joko Lolono a cheng ni inan ngaya thil ti theina na sataka neya wangin khomite chuan an hlau hle chin khomite chi rona nia wang chuan ni kha chu mai chana mu'a a chin chalo tak chu top tir an ril ruka hemi chum hian na takin an hliama a thi ma in Merapi tlang chu an sia lo a chu tlang chuan a thin rim na aron al chhuah pui chinanga mihring nun na ala chinang ti in chuta china chuan chu tlang chu akang ta fawa thina le chian na tam taka thleng chin chiat na tam jok a thlen lo nan thil emo an hlan ve thin ani Mount Merapi ni lo lokasi tarkutak zinga lar em mai chu tawan lamang hi ani a helai mun hi no chi zwar le mi pat mai chia na kai noi shima sumdong te pun khom na chin ni in kumsang ni som pathum kha mi parwal chen kha chuan no chi zwar an dor lai video in an lo lak ruk saka online in an the dar saka Indonesia rampuma adarani hei wang hian helai mun hi mun thiang lim lo anga ngai ani a Indonesian culture a hi chuan dan phalau thil le thil moi lawa thlen na mun shim hi chuan thil chalo ramhuai le tharau swal ti vel hi a hip du bik ni inan ngaya chu wang chuan taman lawang po hi asang na sa ni nan soyani helai hmuna meichia an pong so le tha tak thla asang na sa le ni inan soya meichia an du lo chunga khoi tum mi pa hau ati chai chin inhlanchhawn ho hi mitam tak chuan an oi lem chuang lawa mase tun thleng hi an soya la hlo ve a la hlau pol po an tamani khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kaloma ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia